1992 bung ni na Ziaktu Kimkimi Chawhte kanu in ka in sun chuak don ti shet chuan arim ti lo hle a karin sa ni tho nen min tong khum na te po chu engma ka chang lo ka pin danami ka thil ho chia chu kala chuaka bung bel le thil dang vel chu Jeremy nen kan leivek ka bung ruat lem te kan thiar chwa do na po kanu chu mu tur om lova abial pa nen khan an for dun po ni ma na an upatun ve to nen hian he mi te hi chu ka ten bang thei don lo ni hi ka in lua thara chuan pin dan pahni le bathroom pahni oma balcony lian vak lo nei bok ka pin dana bathroom pakhat omin pakhat ero chu chauka bula thung ka pin dan tura oma kalom tok viau mai azim lem lawa aman chuan aphu ka ti viau kan wai lai takin khol ka dong hlola number save lo ani wang chuan ka pik lo ma se aron ti non le ta ka chuan ka glove pun lai chu phelin ka pik ta nge Dr. Isabella hey karon shrai don che a le lama mi po oi na ron ti chuan ka bau de hu a mo a eng ti turin chuan tu ngei ni ka ti ba deuh na ka pu in shrai tur che in min ti a aron ti le ta ka chuan Raymond naw te an ni ti ka she thiam mai in pu chu lo shil ro private doctor ka ni lo ka en kola du ni chuan hospital a khan ve hle turania ati lo thi ang che hey ka boy ti in phone su ka da a Jeremy chuan min lo mil phok ang reng enge a ati chuan Raymond an ama en kol zum tura min roi atum thu vel chu ka lo shila a lo phur ngang mai ta le ngal Isabel mol viau thin su lo a chelawang ati to anu enge pan mai lawang iwa han mol tak em ati deuh chiama abana ben thok pa hian ka du lo ama kha lo ka ti a mel te kha ka ti chuan a lo chek hluk a mel te mai poisa hi apoi mo a hausak mel em mai le tangala ati a lo phur te hor chu ka ngei viau mai kan ti chan le che ti in kan kongka ron in kik deuh dat data mak ti deuh in kan in mel ral Jeremy zok chuan awa hon sak ta bok sut dum ha le tarmit dum wa aron lo ta ka chuan ka lo tang tunga ati tur om ang ka she deuh tlat tin ni Dr. Isabel pu in iron shai lo chuan ka ba nang chemin ti a local sham mai ro min ban chuan ka tan he tianga hlo tha le tho ol sam bok si hi ka mule to don lo nu pui fanau chom lai nei ka ni si a local sham mai ro aron ti a ka tho hak in pu khan ril rulama har sat na nei chiang lutuk ka soi tur she lo chuan ka tingota ngura kania ti in akut aron phar chuak ta dai ka thu soi chu a haider thiam khop mai Jeremy nen chuan kan han chi bai vele ang lop lopa bela vakal mai ro i tan po that chu thu shan hey ngura hi akhongai thak aban palang Jeremy chuan a lo ti a ole zoi thop sal hian ka ti ve ta nge ka wa han phur lo mai tak vakalla te nui lo kal dona chu ei turin ati chuan I lo chu ti wanga ni mo chuak tura min du em hey shuk ngai te hi lo shuk tir ve kang che ka ti a ka man ra ka kol ve ang te chu la in ngura nen chuan kan in zui chuak ta ni khongi motor ke in ka kal pe mi lo ngak lok ro ka kar cha bi ka zul la lok ange ka ti chuan ngura chu anui suka doctor solai lok sonia ti pa in kong pui le lam che mi building chu ko ka phok ang reng hle so sumo eng tin nge heta ka in sun ti in shiat ka ti le nu a in lu tur kha ka mu chewa ati chuan thok kala le hok tiro kalila ka ti ve le tange get duty chuan min lo check deuh thap he tuma ma se ngu ra chuan pu doctor ni hi a lo ti wang chawin min check lo pha ta ni kan lu chuan ka rin lo lutuk mai nula panga vel ngot hi ka mu a an lo che sang an om puin ni mele he pa hi makka ti tel damdoi ina te khan an nula pakhat tal hi ama in om pui tir omania ka ti deu ngura chuan Raymond ruma min shwaya a room chu zau tha hem hom takani mei thai in tia loi lo mani khuma chuan lo mu a ka pan na ya dressing bag ti tur em om to shan lo a mai pem vela te chuan damdoi chu ka hnoi sak le a adam chan to thauna a noi kha a tha ve shim ka ti wangani chuta makkati na te zwale turin mi panaw pang pani kumli mi borvel om phir ti shet takte hi an lo tlan pa chuan apa an ron ti luta ka inrin ma chuan failo nei to elo ka ti a ka moi chu hup le rang tak ka ni
pathloi ka ni lo tlangwal na khat nga tani hi kalani ati chuan pathloi ni ka ti top si lawa mi panaw pang phir ti mil ral ba hian apa anti si chi a ka ti le shama keile ka thil shat na te hi chu kal kop tlat kha an ni i boina tur omlo arun ti muka ni chu nernong sung hian e ka ti a ka ngei thil tel do na ni hi apa voina khan nu cher deuh swal deuh kha lo kala min hau shep mole pakhat jok chuan ati a ka vashe ve lo ve engtekin nge lo kala reimon a chuan ati dam dap imu hi la pakhat jok chuan a lo ti ve le local to lo turin ka lo shil le do na nia mai boi puya le duat puya lo hau mai kan hau ve ang ati dam dia ya kanui zalu tuk chuan ka he ka pet deuh fan le lam ka hoi ta dai hello doctor Ivan mail cha em boi puya duat puya tu zok nge ka shelo ka kor mor po det pa hian a ron ti a nui var pa hian ka van lom em nang ni point mail chalu tukania ka ti ve a an nui ve sen mai i nai zo to i ho thei reimun a chuan a ron ti le muka kan bo ro ka ron thak chiang khop mai ente tun hi chu ti hian ka chan pui anga chengai la ma se ni danga chuan min lo kau to suang che i du ani chuan ke ai doctor thiam le senior zo ka ko mu the reng che ania ka ti a pa ngai thei ang ber ka sui ve nen nak tuk lai ai local le donia a ron ti dai pe ka ron kal to om hlei lo ka ti nia lain min ngai pui mu lo ti shet tak hian woi pui dal pui nen khan aurem remizu in balti rule min ti san da ya doctor ka ni chu thushan a mishing pui chu po me chha le ngal za der na e hi min nei lo reng ka thil hau nen pin dan atang chuan ka chua ka i kau na poisa ka ron thun ti rang ati a chan po ka chang pe to lo ngura ka mu to mai lo wangin ke ma chuan ka chua ka atu emo ber chuan i ho to do na lo min ti ve te ka ring ania min mel ral du chau get ka chwa donin duty pa chuan min check le hi an tum ngot pe ka mel rom pa hian ti hian he ina lut chuak te hi in lo dong song thina mi min han khoina te i she khopang ka ti vin lara rin man puya wangin ka diklei thei to lo a thu shimin ruk chi ta min chi deuh tlat hi kalana e matin ni chuta a airpods wala ya me zo a ole ati a min ron mel ralin ka ti palani e ati chaveta a chanpo ka chang bai pe to lo ka kal san nal kong pui le lam building cha chu ka inani ti shelawin ka kal tlang dai pe ka thui fe ka kal nu a she chuak le in ka let le na rin wan puya wang ve ka ni ka va thlen chuan jeremy cha lo oma khonge te nui chu ka ti chuan ner nong pa hian anu in chwa phal lo ti ni kha chu tin na chu ti in e ole midang ka som mayang ka ti ve mak kha adu na a chau chu atuma adu na a chung te phal lo soi ngai lo ka du lu tuk ti a shia a min play vel mai ni hi lo ngoi tak ro se nak tu ka ni ma anga e tunge ka ni ka mu tir don khop jeremy vanal shwai ka ni hi tu me thia ma hian ti hian min la ti ngai lo reng ti tak e ma te chuan a aya mel tha te chuan za po soi loin min lo bem ve fa walom a she don khop a ti muk muka ka lo nui tet ringot ka chan pa hi ka she chianga he tianga chak chua ka ni chuan a ti nge yang te nui chuan a lo du ve ni phe chuan a khongai thak don mange e rong bol kan pe lo wangin kan omna changa nai ber do restaurant a chuan kan va in no par tangot jeremy chuan min ja puya room shan ve a ti ra chuan kan han om phota te nui chunga chuan a thin rim ngang ni turani engtik lai nge chhopo ka shelo ka room a ron lu chuan biar le eng emo hi a ron keng lu ta ka lo in phok ngang mai le tangal tiro hei in mai mayang ati a chwata chuan a thutung deuh at a thil level chu a phor sok bok biarani hi i rui lawang karil ru shani om shim hian ron ti a ai ka du lo ka zong changang ka lo ti thung zuwa in te hian abula ka omve china ka in ve ngai chuang lo a rui deuh nuwa a ril ru ha na te min shil china ka hnem thiam viau lo na chu a thu soite ka lo ngai thak sakpo hi a hlulu tuk kan pathian thu po in chan tha chu mang an ni a una wa piang ani a lo ti kha ama in biar ken thum ngot chu a in zo veka a roi shan lo na a atong du khop mai a ti siam te nui hwat thu ngot a suya ka lo tui ni ve zeu bok atuk hospital ka kalchuan ka phur lo ngang mai ni zan lama jeremian min shep bok nen kalu ri teu lu ka
Dr. Jo mel ero mu anom ang reng phiana alim chan min han shil ta ka chuan ka lo lom pui ve khopa abial nu khan in nei arim ti ni ome palai po an kalma hawin hei min som lo ka ni a min som ma khop mai director in min kau chuan phur lo fe hian ka kala word fan hun alani chia lo tin ni kavalu chuan min lo nui deuh sanga kan director hi kumsum thum pariat bor vel ani a tangwal senior chu ni ve to a mel hi chu a chelem lawa ma se mel trouble chu ke roni shan lo adul klemin a kyar ve deuh hleka a toy chelem lo bok ama du tu tan hi chuan kavan du tak em ti ve ngoi ngoi thei tur hi ni a ma se ke chu amit ming the zek zok hi ka du chi ni lo a ler don ti chiang reng reng bela zanja ei chwakila ati deuh phong chuan kameng phok dewa ma se in siam thale thwain zan in tlai chu ka chanu ba de ania dine out kan tuma kalauti a kanui deuh sang bok e awahan pui o ni danga ni mai o ati chuan ole kalauti ve maya in emo soi zo nu a min chwat tir ve thei ta chau ort ka fan zo chuan ka kebina kaluta sofa a chuan ka tuzal mai mai kalu hi a rit lu ka kamit te hi a kham thum mai bok ka phone ron rik deuh dar dar chuan ka en vata ujimia lo ni bela hey kan in bulami te boi kha thia charani a arwang hi postmortem turin an local pui mek kan cabin lama lo pheite aron ti chuan ole ti in ka phei ve mai bok kalu ma deuh chuan naute chap ringai ngai thom ka sia a esli khan an swal thumin shil tak khamule kavaluti ujimian min hmural chuan pon lama chun soizok mai la hey an lo thlen chep karing kan lo mak pa ni mai ati a pon lampan chuan kan in zui chhuak ta ni te boi te ngak pa in ti in damdoi in ko ta chuan kan oma ngun dewin nang ma ngein en la ka du te boi hi nula felve takani a kaushana po a in mang ang reng hle a aka changin thi sin na chhuaka internal bleeding ti turin engma drugs lama khoi om kan she si lawa ati chuan lo thleng phot sela ka ti ve mai te boi ruang an lo pur thlen chuan muang chang loin postmortem ani ta ngala internal bleeding ozong lo ni lo aka chunga silaya ka ani a athluak a han ver thlenga silai mu ero atlang lo thung ergan mu kan phor chuak ta bok chu mai ni lawin pong swal ani bok ti kan mu a akutina chuan ama khoi tu a hamna ni om tak vun them tle makaya ka hlep ta bok ujimi bula ka soi chuan ka rin dan che ania ma sila postmortem result hi police te chau hian sheri ila tha ang mi swala lo tlan che man palange he case ka kuta anda dewa min pui na sat ka ngai viau do na nia ati chuan e ole ole kalauti ve mai bok te boi chu an phur hole to a ke po dam lo en tur chu an lo vele neu neu nen ka boi vele khop mai tlai lama chuan ke ma te in ka hole a ka holama ka phone rik chen chuan ning ze thian ka changa hello po ka ti pe to lo enge vin deuh tak hian ka ti a le lama mi chu alo nui hok min dressing ka nga ya ati chuan ning ze thian robot ka ni lo hi damdoi in atangin ka ho chia ka chaw ve thei ti hi shi ta che ka ti vak ringota alo nui le hok chu te hlei hlei chuan ka thina te rim zual nimina kan dressing kha atok ri damdoi ka cho che kha e thala I dam mayang ka ti le mok moka I lo thlen huna kanau te ka ron shwai tir le ang che ati du lek phone chu ada ta dai bok mai chin hian in ka thlen chuan e rong bol chop kalau in rin nen Jeremy le me che pakhat hi an lo oma an bol ani mel bela hei kabial nu wani ni hi Jeremy an nui sa nga ti chuan mo ka ti hlia ya ni zana thu soi kha a hlen chu ring thoma ila tun tu ta chuan ka be sei lo e matin ni ka dan chu siam thale thwain wani chu ka wachi bai ve a mel thaviau mai le ngal Jeremy ai chuan anau pan hlek karing bok je remonan min kauli a ka wakal lokange cho chu min lo eisan mai ro u ka ti a ka mamo turla in ka chuak zui ta ngala ni zan loka kan dressing to a chu ti zut zut angai lo he pa hliam ka lo bai pui hi chu ka in chir to khop mai ka lu do na get duty chuan min che ka tum le ka rin nen min en zoka get chu min hon sak ta bok an kot zola remona bai ka mu chuan Jeremy te in ko ta chang khan an la to ti ka shi thiam mai mak ka ti deu ero chu heti khop guard nga si khalai muna khan engtin nge hliam pui tor khan alo om thei le ti hi kalu chuan ama ang thawin tu man min belem lawa
Raymond ruma ka chau tlang tangal ka lu chuan alo mu hil hi lo ni a tiang te chu min kau lo turania ka ti rum ho le ngot chuan kal le thaw ngai om si a ti in arum chu ka en kwal mai maya chutia han en kwal vak tur po lem lo thom no bom lian pui pahni le sofa set le tv oma khum ani le top ringot pon bathlara chuan do kan te fel ren ron le manlaya nang manga thuthleng an siam angchi kha pahni oma band shingnal zet mai pot khata ombok chu te tlong chu ni mai o thian khar thom ka sha chuan ka phudeu zoka Raymond chuan min lo en ring hi lo ni ka pan phei thwaya ka man honia khoi ti zung cho kala ei lo ka ti a mai pemvel kha chu azia viau to a anak po apon lam chu dam to viau ka dressing le sok choka ana em ka ti deuh chena min chang lem hlei lawa ka tuam le vek nu a ti hian a thuina kan phel ma hi chuan om top ri la che chun pui vak su a thuina hi a pe hlawani chuan i thi ni mai fiam tho deuh hian ka ti a kanui ve takna a anui ve lem lo wang chuan kanui top ve riai kanui top ve la aron nui ve suk ang loya kamil rum le man chelani kongka anrun kik data o ti topin Raymond na chuan a changa nula twai tir hian engemaw hi aron nor luta aron nor nai deuh ta ka chuan chole chome velani ti ka she thei mai bok ikal thei ati le muka nula po chu a chuak zui ta ngal le eyang le ati chuan ha ka ti a vai ka ni lo alo ti man mo ka chanten chu eya min nga ka ti chuan en bo min en lo hian cho min lo e san ro ui ti kha ati chuan phok zet hian ke ena eng tin ngei shat nang hian min lo en thlai em ni ka ti a adai chuan a tui lo nia ero ati le dai to ka hodon ka ti ve thlata i e ma chuan tu man hilai tang hian an chhuat tir lawang che ati a athu nei zia ka sia a athu soi an zom don ti la ka chiang ro pui si nen phur lo fe chuan ka e ve ta a phur lo viawa e ti lo chuan ka e nim phian ang loya Raymond in ka chwa san don chuan me che pakhat a piana changle a in cheidan a hoi her reng a tang chuan mi thei mi in la ve tak a chapawim chu ka shelawa ma se ma ni in da sang ve tak mel putur hi alo pen lut thawa a mel chu awa han thatak ti zui vong chi ni lo ma se ama so a chelo ve thlo ta ni model ani karing tama jok kan ina kalu le chuan anni pani chu an lo la oma je iriak do na mi ka ti chuan lu lo thinga zan in chu riak lo mayang hei wani thla ka ngai don boka a ti chuan o ni chuan ho to ro ka chaw ka mudu ka ti a wani omti ka she chuak le si nen ka soi omja chu ka ti lai mekin o hei kan lo ngak shim che a Jeremy chuan a lo ti a anui hwa an ho nu a chuan kongka ka kal thathapa ka khum ka sikral chuan kamu hil ngal ni mai hian ka sia zinga tho ka haimo ka ti mana man mo tokin ka thau chua ka mai ka phi sok ma se sana ka lo en swal le khi lo ni nileng chuan dam lo en nen ka boy hle a boina ka line director la chuan chu e chwa puya min som reng le tangala a message reply lo ti hi nom ka ti thin si lawa ma che ka reply la hian a ron huang tau tel zel si shil fok mai hi ka du tu a kan how tu ani na la ya ka ngam le thin si lawatin ni lailama chuan eng tin emo ka pum pel thei ta sham in ka va thlen chuan Jeremy hawin klarai te chu an lo oma ka chome le sa level te chu kan siam deuh zung zandariat vela chuan kan e ve thei ta sham riak ula nak tu ka damdoi ina ka kalpa in ka thla don cheunia ka ti chuan an lo o ve maya an chungte an be tangal kanu po hian min ngain min lo bedon lo ti shima ila afanu kani na laya voi khatal chu min lo khol ve te karingania awa han nai lo tak em zana chuan eng em kon soya kan meng rei phian mai atu ka chon e vele ngala damdoi in kal tura ka chwa pa in ka thla tangal bok ka thlen phata tangin dam lo bai puin ka bai ngala mani deuh kan online deuh kha ka ngai rum mai Dr. Isabella tiamin kautu lam chu chak lo deuh hian ka hoya min lo chen khum le tha to so kabula lo ding jo bana chuan ka chela she thiam lo zet hian min lo mel deuh ha mai du oma bula me cheding chuan no lo fashion hian min lo mel ve boka jo sha thamlek chuan min lo puilok te ka ti a du oma te lo phei chu ka ko mu ta bok ibial pa emni
du oma na ti chuan o ni e ju hei ka ex du oma ka han ti kher chu ro du oma chu ameng tur khai mai ka ex ni ve tho naw pang chia che thian ron ti a nui sang chung hian hei kanchi na chol kan tuma ani phot u o ti in jo ba na la kai reng pa in kanchi lam chu ka pana alo nui ru ru mai min lo mutu te la chuan min chai fiam ang zuk zuk le tangal ka hne nia bial padang kala nei lo wang hian alaka ka move on theilo mo ti tlata min puina wang khan kalom lu tu ka nia ka ti chuan nui ru ru chung hian x7 nei mel thave ati chuan ni che e a mel son min bumalom ama su mi bum rawani so in swal shat lutuk ler box si ang khania in ngai zon don hian mel che hi en lo tur ti so pa tang son ka in hu chuak ka tili a anui deuh hok hok mai ke hi trong du ve pa ngai tak ka ni a kanui du bok ka thin hi a chetel deuh boka ma se me che trong du ti a khan trong thei an ti ang kha chu ka ni le chuang lo ka ngoi choi shan lawa ka trong du ve pa ngai ka ti na mai ani ka na wang hian ka in siam rem ve na sa a ka naw pan deuh lai kha chuan ka ngoi choi ve thina ma se kan han nula chawa lu han mu tam na na kha chuan chut dewin a om thei bik lawatin ni nula kum som ni pariat mi ka ni a doctor na ka tho na po hi kum ni ba kala ral lawang ka pa boral ma deuh khan ka thok ve ran che ani du manen hian kum khat le chan ve travel chu kan in zui ve mana a ter kha chuan azia a thopa a fel hi ka han di khoba ma se honeymoon phase kha kan pel ve deuh nen azia han chwa chu kamithi ka ching tlok tuk zel kala ka hi chuan aswal shan lawa ma se in swala sha tem ema jela ni ni khatte hi a om ve le thin a in swal ngor ngor kha chu thin rim thin viau ma ila ka en liam mai thia ma se min ko pasha chautak ema kha chuan ka chen ta khania min ko pasha chung khan ka chen kha a han lana em khopa kan in ko ta po aron chin chi lai war thak thei karil ru khan le ta tum to der si lo karum ba thlara tangin a chin chi chu ka zu awa i du le ti khan chin chi hlum thak ro ka zu ti a amak dan chu khamilai khan kho ngai na chete ma ka nei ei lo ti chuan a thil ti in zia nei lo ti a she ve ta nge atuk zana thangka chuan hmu tur om to lo ka tlai bang ka holma jeremian min lo khola a thuron soiwang chuan ka mengkok aron homo ka ti hlia ya o ho e nu puyala nei mia lo mole ati chuan e he kangwal senior dikta ka ni dona ni chu nui chunga ka ti chuan dikcha pol som pani kan ka lai po khan atlangwal tu ania ati ve a phone kan da chuan ka khideu var ka in ka thlen hnu loka ka kongkaron in kik deuh dat tata o lo lu jo ka ti zo rwalin jeimon naw pakhat ngu rakha aron lang te hlol engei lo ti don ka ti deuh ha chuan pu in shrai tur che in min ti a ati le to chuti vut vuta en kol ngai po ni to top si lawa hei cho ka ti man chau pu in heta e mai ro se ti chi a ati le a thok kala deuh hliai ka ti le man chia pu chu tu na khwasika jackson angai aron ti le ta ka chuan ka man rala in kan in zui chuak le tange nge kan lu chuan angai te bokin tu man min belem lawa ngaya ka nei ve deuh to ruma chuan ke ma in ka luta ngura ero a chuak le ta thung kavalu chuan puan hi an lo sin tir hluna ama alen nen a boda yelom ti vak vaka han sin tir te chu a akhwa sik ti chu a en na tel lo pon a hriat maya a pang ka de le lek phei chuan a lo sa deuh fur na chok na chuan ka jacksona damdoi ina khan om ve hle tur chenia ka ti deuh hlaiya anua ero dam lo ka hau cham mai chu ka in thiam lo ve le deuh manjana choron nur lut tu khan aron nur lut li a reimona chuan eipo ei thi ka ring lo nula a chwa hnu loka pindan kongka aron in kik le dat tata reimona na chan lo wang chuan chan ka tum zawa ama reimona chuan ka ban ron chela alu a thing zeu aron vun na ka ban ka mel chuan a thla ve le mai bok na chok na kha a chak boka a chok har lo khop mai luma ti ve deuh to nen apuan sin chu kalak then saka tunge ka ni sha em ati chuan ka lu thin pa hian shinang i ming ka sha a chu zong chu anui suka eyang karela tram to ati a min ti lui le don ti sha in ka hnial bai to lem lo khonge i fa pa te pani kha ka ti chuan anu te na ron hrai ve zo ka ni kha tha deuh chuan ati ve mai
ka in ka let le lama kong sir zaw lai dewa hian tlangwal hok lak ho lo in hor khomin an lo in chang por ang reng khop maya ka en ve reng a then su chu chante zara lo por ve to kan don ti la chianga a then de ero fel thenin asira an lo ding thung an thoma rin tak em wang chuan veng chung pa ho an lo in rula an pong por tul tul ngam tabik lawaniang phun zui balbal chung chuan an kal dar ve le tabok an rui du ani chuan du le chan ho pon ma ni pon rui ve le le mai tur ania ti hian boina siam phe tan tum china ma ni to ka thei in terwal tha an lo ni ve tum sang si a boi thla ka ni hi ina ka lu chuan daria ta lo ri thuak to a ka phone ron ri ral ka en chuan ka rin lo lu tukin kan wo lo ni ve ti mial hello po ka ti ma in ramdin sang ron ho ngal te a ti chang bola ti hian min ko ngai om po ka shilo enge ka ron ti ang ka ti let ve chuan ron ho lai shimayang nang hian ipa kha I lo thlem ve lani don hi a ti chuan a thu soi om zia chu ka han shilo khopa tuna ron ho ang che a ti le nuwa phone da tamaka ka wa han ho om hlei lo taki o ka ho lo reng boka ti bai tu nei lo ta chu zan po tui takin ka mu a atuk zinga ero e rong bola ngai nen ka thau ma ve ta deu chomu mala e lo hi chuan pum chemi ka lo ni nen nakin loka ka pumpui al sar hi alo chuak le thwain ka ring ani cho ka e lain jeremia run luta thleng ron in ban ve ngalin alo e ve ngala cho ka chum kep lo che ka ti chuan ka in chum kep ati sam e ta kan in ngam dun boka kan nui hak hak ni zana kanu in min lo phona ho turin min ti a ka ti chuan I chwa lai po du hlei lo enga ti te thut nge ati chuan ka shelo I pai thlim te min lo tia a thu soi zia kha ka shelo ka ti ve ni ani a ani po chuan a shi thiam wak lo ti mi la lang wani kha a mel that kha nupuya nei dai mai ro ka ti ta da ya kanu chanchin soi hi ka phur hlol lo ani jeremy chu alo ner saka nupui tla ka ni lo a mel in ang kha ni lo ana sa ve reu lu tu ka kop vel mai ni hi ati chuan a chala ka kuk deuh popa tal mai ruali ni to lo hi anu zual de pon I chan pa hi lo shil ve te nupui nei to turin min ti reng ania baka chutia alo na satwiau phei chuan sex te kha I lo man pui ngo tange tun la ya sha chan ti anga kan ngai te po an lo positive chok zelania film khur le ro kan nun na hi kan chil thei ni lo ma se a inven hi chu kan ti mak moni ti sha ang che ka ti a naw te zil tak hian ka zila hetia thu tak dewa ka ti hi chuan min chang zui to ngai bik lo te kan principal boral ta unaw pa hian principal din hun aron chela ma se tun thlengin tunge ni kan la shelo reng vice principal da a ani hian thu engki makeng ko top zel ati chuan kumnga liam ta accident wanga boral kha iti na emni ka ti a oni e principal pa ta khania kan college kan principal le anu pui ba ka principal pa kha borala an fa te ero kha chu wan nei thak takin kha mini khan an try ve lawa an him pha ta ni ati a ama bok chuan chuan mo ni zana ka ron sui kha ila sha em sarma mona kha ati chuan mit kau san de oral pa hian ama in school din na tuma a boy pui mek wani nen khan an lo in sha a chanchin min shila ma se a she thui vak bik lo ati li a keima a hian inge mo jet ala a chanchin ron sui khan hey tuna po ka ti chuan anui deuh khoka kan bel chiang do na nia alo single phei chuan adu le nge yang che ati a kalu kalau bu khum ve ngat sarma mona hi hayar kan kalai khan chemistry zirtir tu in alo thok ve zoi tu a ma se ai kalani thung ka start hei a teachers day ya pangpar bor lian thazet ka peto nge aron tho hun chung kha pol som pani kan kal chung ang chau kha ni a aman min run be masa a kein kalau du ve bok nen board exam ma deuh khan kan in ngai zong ta khania katan kha chuan amma saberani a ka ngai zong ma saberani pia lama ka first la fani telbok board exam kan neya kan chol chung nen khan mi mu a in zui lang lem lo ma ila a ruk in kan in mu ve fawa zep na ke mo kan che swal ve teu thin khop mai ma se pathian khian khati lai khan min veng him ka ti mai abak chuan lam tur ka shelo phai doctor zir tura ka chukma zana po rei to kan duna ma se kan in chung zo la ni thung phaya ka chuka atir kha chuan kan in be ve renga ma se thakhat vela ral nu a khan ka text emo khol po achang thei ta reng lo ka khol la in switch off in ti mia bok jeremy ka tangin Mizo rama chwa san thu ka she a
ma se khoya che nge ti tun thleng po hian ka shilo ti khan sarma mona nen kan inkar kha chu to pa atir kha chuan ka twar thiam lo thin khop mai ma se kuma ve nual ta ka kha chuan thin lunga thi si lo ma se azung kai to te kha zoi zoi in ka phoi chuak ve tial tiala ka shat na thaza ma tangin anral ve tial tial boka Mizoram ka ron le tin airport a du omanen khan kan intonga ti khan ani alo mel chelo ve bok nen kan in ngai zong ve ta khania tuna sarma mona lo let le a ama wangin ka thin phure to lampo haron nung thar le ti sha takin arun phurang le to khop mai Jeremy kala kepo ka chuak zui ve tabok damdoi in ka thlen chuan doctor ju le me che pakhat la upalo ti sha tak damdoi in kota an lo nui dun hak hak ka mu chuan anu poi tur chu moni o ka ti deu Doctor Juan min mural chuan min lo nui varvara bela hei rat changi ni hi chuan rat hei Dr. Isabella e ka chanu ka soi chin kha Dr. Juan ati chuan rat changi nen kan in chi bai ve a anui sin sena a mel thatak ti tur chuni lo ma se adu om thlot kalu sana ka kebina ka han thu ha dam ren rona chumi nu a ward cover round ta chawa dam lo kan chhuat to te in enter hun kan ti te chu ka ena an lo tam ngang mai ka dar te chu a kham thin khop mai ming sang zwala ti dam lo ron kalpui pa ka mu chuan ka meng deuh ko ka amma nge yani ani pon min mu chu maka ti hle ti sha takin ameng phok ve hle a amel chu au pat ve deuh to wangin a senior ve ruya ma se ama ai khan apa zo ke moti tur hi ni nangmo bela ati chuan chan mai ngai na po ka shilo kan dam lo en tur berla chu alo hoi hai hle a anu a ero in siam thatwain lo chu ro u ka ti a ming sang a chu thu in sarma mona ero ading thung ming sang zwala chu ke en thuak thuaka boina ngai bok ka thodeu haka kan thut fel le nu a chuan ka ma a thu fel mel deu innocent deu anga lang swal bok si chu mel deu kalin ming sang zwal zui in le don ani chuan ke lo midangi pan to don ania ka ti deu bol chuan alo ming phok ang reng hle a alo kala piang in zu in to lo turin ka shila asim du chuang si lo nen ka tan po ti the om to lo e matin ni zui in ba ka gan sai zu tela hei I thin hi aro ti ti to a zui in le chuan afang son lo thwai don I lo kala piang in ka shil chi a ma se zu mitum si lawa ka be dong to ke lo doctor dang pan to la chu chu ko offer the chun che ni chu ka ti chuan eng ma soi lo sarma mana mel zok pa chuan I enge ni ka ti a kanaw naw hantila first cousin alo ti chuan tlang dewin ka shil cheu ni hi indu le min ngei ula ma se inaw thin hi a chelek lek to a zu na thoni hi agan za zuk na ringot po hian a thwa ka khoi to lutuk a thin hi afang son to lawani chuan eng ang pon sum nga ma ula nun na in lei the don lo chu wang chuan veng uluk hle ang che u ka soi anga zu ngei don lawani chuan ke lo doctor dang in pan to don ania ka ti a zep le I ni ka tum lo zep in soi du lo ka ni chuan min nam nu langa anun na in ator pha ka hlau bok si nen ti hian tlang dewin ka shil ta nia ole kan lo veng thato don ania sarma mona chuan ati dam dapa ka sana bi zok pa hian damdoi ka chole shim chenga thadewini e don nia ti in ming sang zwala damdoi tur chu ka ziak mol mola ka zia zo a chuan ka petabok bila in bilokila hei chun thil e hun ni to thawa in thlashun mel taka ti chuan kalo nar du tabik lo ming sang zwala ero damdoi te an lei fel nu in au chu hosan ta ni kanchi na chuan kan chol du na soitur ka shelo nen ka ngoi renga sarma mona po in soitur wa ka shebi gri lawani angoi rangin kanchin lampan chuan kan kal nak nak kan thut nuwa ero I chak ini theya kalumpui lu tuk che ati chuan kalo nui ve varvara nimin khan in ina kalo kala ma sei lo lawa ati chuan niamule ke ma in kalwa ve e katia kati chuan alo meng phok dewa kapa boral to a abak chu isha thiam mai karing kati chuan alo bungut nguta pol som pani kan kalai khan kanu chanchin le ngai zonga nei chin thu vel kha ka shil china ala shat ve reng ka ringa ni pakhat khoya nge in chui lu a remi ti chuan zana kalo lengang ati le chuan ke in lwa na chu ka shila e putlanga building khati na emni ati chuan oni e kati ve maya ole ni chuan zana chuan kalo leng don ania ati le a ke po chuan rem ka ti thu kalo shil ve vat ka thin lo phur rang le dot tut po chu ka she renga ama sarma mona wangani ti la ka chiang ro pui
hospital kot thleng chuan ka zui chuak ve a perfume rim po hmana mi rim ang che che khala ni zana chuan ka lo leng tak tak don ania ati le chuan o I du le du lo ani mai ma se ka ho huna hian dam lo pakhat bai pui tur ka neya dar sari du lama bak ka man lawang ka ti chuan buk ngat pa hian I number min lo pela ka lo be don chenia ati a phone phor tangal bok nen ka peta khania akal nu chuan ka om domin ka ding deuh wangwang phota a nu a kalut ta chau Jeremy chu ka va teksa sarma mona ne na kan in mu thu vel ka soya ala boy nge asin ri lo thung ma se tlailam ka ho ma dewa chuan a ron sina min lo khol tangal zan in chu ka lo riak lo mayang soifel lo lo ru o ati chuan ka lo chek luka chutina ti zung zung thei bik lo bial nu te po rukin alo nei ve reng theya ka ti chuan moli nei se ka lo leng anga tinang arun ti te se ka chian pa chin hi chu a zan in chu o soifel pui lo lo ro ila du ti hi ka chiang vet vet em ati le to vanal shwai ngoi mai mai te ka soi tur she lo chuan ka ti ve tangot arun nui deuh hakha ka zan in chu ke po vani te ina ka veleng pheyang ati eng emo kan soi le nu a phone chu kan da ta ni tlailama chuan phur zetin ka ho ka thlen ralin reimon inlam chu ka pan ngala ka phura ti deuh nge min thlek le ang he ho china engma phe chu a soi lo thung choila e lawang ti ro ati chuan e to e ka chanti nen gan e ti in dot ka soya ka e lo ti sha chuan e ro min ti le tlat ka hlau dewatin ni ka tlai vek ton si Dr. Milcha naw pang oin run ti na lama chuan ka le hoi vuta kong ka bula nui sen sen hian an lo dinga ka lo nui ve var boi pui le kha wazir ro u reimona chuan alo ti du ta apa kan zir pe to lo Dr. Milcha bula kan ve du alo ti ve rewa dot pui zok chuan apa Dr. Milcha hi ibial nu mi alo ti ve phonga ka nui hak ka ding de wai chu an pa va thum chuan min lo ena ka zuk chuk to nge ka chanten lo kalan tuma ka ti chuan reimona chu alo bu ve nga ta ka chuak chu boi pui le dot pui chuan min lo zui ve kong ka bul thlengin min lo thla ve ta bok Dr. Milcha nak tu ka lo ka le ro o an ti an Milcha in an cute box si ka nel ve em ringot ka in lwa ka thlen do na ka phone ran ri sarma mwana lo ni hey ka lo thling to do na ati chuan o pona ko lo tlan zela min mayang ka ti rei lawa ron thleng ta bok ka ina chuan kan in zui lu ta lo churo thingpui kan lumange ti in chau kalam ka pan ngala thingpui ka lum ta ngal ka va thut phei ve chuan a phone lo khoi niap pa min mu ta ka ero chuan a phone da min lo nui var bela bial pai nem ati deuh phong chuan nui chung hian nei lowe ka ti a that chu ati maya ka du anga soi lo thingpui kan ina sar Mizo po nei khan ingei ti ka ti ka soi tur shat chun kha ani ri miawa company pakhata ka thok ve ti che in min changa ama bok chuan Singapore ania ka chuk donin lengpui airport son ka phone ka ti bawa run biak dan tur che ka shilawa ati ka oi che lo chan ka shilo na tho tum em pon ka kallawa ka zen te hin oma ka zui thlave khania chol mang tur ang mai maya kal tum chau ka ni ma se khati khan na tho tur te ka va mu ve le Mizoram ai chon lo po a thadeu zok nen ka ve tarenga atili ti zong chu chan na ka pek the chuna ni I number kha ka zen he na changin ka niya ma se I lo mang le to si lawa ati le ta ka chuan nya ke po delia ka phone min ruk saka number dang ka mang ta da yalom ka ti ve alo bu ve ngat bela kan in mutir ti chu ka she thawa ma se kamwang chang swalang ti khalau ve thosi ka zot lang roi mayang che ngai lo lama min ngai lo la min la du ve rengem zak thei lo min ti po ni la ka in pom thap ma se tun thleng hian nang lo chu kala ti ve fanania ati chuan ka rin lo lam dai min zot bok nen chan mai ngai na ka shilawa tin athu soi hi thok le khata chuan ko oi diak ngam biak si lo ani na taka chuan kha chen in mulawin kum engi maza kan lo chir sang ve tu du tho ma ila ama anga ami zia kha ala pu ringim ti po ka shibik si lo karil ru hi ka phor ve top mai don nge kala zebri don ti po ka she thiam nik lawe in phor ve tak ta ila eng angin nge min lo ngayang
chu tiang ka don thlen ta ka chuan ka chil ka lem deuh khola sar i ka ti a i sar ka ni to hleinem sar min thi ngai lo nia a ti a chuan ka zo na kha a ti li a noi lam ka bi deuh ru na a to pa ero ani ni ti ril ruk pa chuan du ve thawe ma se ka ti a ka soi zom le tur chu min lo put chata ole a tok ri e kha te khania shat ka du chu a ti a anui ta var var mai mu she omani hau lo sar ma se hei i shi thiam thawanga kha chen kan om shanga tuna hian ka du chati chu phat ka tum lo ma se in ngai zona lam hoi tur chuan kala in pe lo ka ti thlang ro ya ani po chuan ole ka ti lui lawang che kalomi obila ati a kamal chunga ka kot ka da arun wan pa bok chutia min hande ringot te chuan ka dang lam nia mole naktu ka kalo shwayang che o ati chuan a bai thla ka ngi tan hei kar ka khal thi ringa lom ka ti ve a alu thin pa hian kalo shwai don che nia dar engza ta ngi kalchin ati li a ka shil ve le tange nge ama hi kala za ro ve deuh tlata abulak om hian ka khor chung mai tlailama kalo lam le ang chenga ati li a kalo o ve le tangot mai rei tok fanga om nu chuan ho za rel ve le ta a sarma mana ho tur chu kong pui thleng ka han thla a kaldo na chuan voi khat chia ka kwa thei chengim ngin ngol ang reng tak hian ati a kalu kalo buk zeu ta ka chuan min ron ko a ka thoto pun ka shelo kha le chen kalo nga fak ve kha hei tuna chuan atak ngi na lo thleng ta a mi te chuan tlangwal senior ani to po lo ti sela katan chuan engma honga nei ve lo sarkal liam tur chu ka thlir renga a topa chuan ka ngak chuak ta che ka ti supa ka lut le ta ni